mitam takina maktia an boy pui pre-cognition chungchang hi ilo ngai ven ve ngai le pre-cognition kan ti chuan kan hmaloka thil lo thleng tur engemaw hriat lawk theihna kan nei ang chi kha ani chu chuan khuarel thila thil thleng nge ang chi kha ero chu ahuam don lo tina ani omzia chuan khua dura chuma jin mup to chuan ru asur don ti kan hriat na ang chi kha nilovin kan hmaloka lo om alo thleng don emaw thil thalo tak kan chunga a thleng don nia kan hriat na ang chi kha ani psychical researcher te chuan pre-cognition hi a om nge ani ti an pom thlap maya an pom thlap theina chan po scientific taka an proof theiwang ani researcher ten research an neina pakhata chuan pre-cognition nei tu chuan ama zir chiang tuin card a phorle tur thlengin a soilok theivek maya voi sang thum za sari somriat pakwa zet a soidik chat thei mai ani hei hi ti pal thil thu wang ti tai la chuan kan do duai mai thei ani he zir chian atanga an mu chu tak chu thil hriat lok theina hi telepathy nilovin pre-cognition ani jok ti hi ani tun ma tangin mishing te hian zol nei te hi kan ngai poimo maya abikin Israel te phei kha chu zol nei te roi an ne thina pathian thu te kan en phei chuan zol nei te hian mun poimo tak an chang thin ani amai ro chu tun tu mami ero hi chu zol nei le hril lawk tu lam nilovin zol nei po nilo thil hril lawk tu po ni lem lovina engemaw tak kan chunga lo thleng tur boina lo thleng tur te kan pumpel theina na min hriat tir tu om thin ang chi kha ani final destination entry de chuan kan hrianga an hmaloka chiatna lo thleng tur te an hrelok ta thina khanga wang khan mitam tak nunna chan himin aum ta thin ani khatiang deuh tho khan mizo pasal tha thon tu te ngai thla thin chuan kan hrianga pasal tha te chuan thil hriat lok theina mak tak mai an nei an ti fo thin ang kha ani amai ro chu khatiang khan an nei tak tak em phei chu kan hriat pui vek lem chuang lova hetianga an hmaloka chiatna lo thleng tur te an hriat lok awange mo hril lok tu an oma wanga thina tele harsatna pumpelta mitam tak soitur an oma misote zinga nge po hian tam tak an omo me amai ro chu record mumal kan nei ve thin lo wang hian mizote zinga mi chu soiwak thei kan nei don lova nampui jok te zinga mi mitlem te hi an han tar lang chin don ani nampui jok te hi chuan thil thleng chi sang te thil thleng danglam tak tak te po hi ni se record hi an lo wong fel le thlap zel maya an nu chui anuam thin bik le ani tin thil eng po mai hi an lo chui chiangin an lo zir chiang zung zel maya hei hian thil chui atinuam em maya artui hlau tlat natna te po hi aming an lo nei le thlap zel nia psychical research record bua an tarlan thil than khat te phei chu hril lok na thleng dik lampang chi nilem lo hetianga kan hmaloka thil lo thleng tur hriat lok theina ang chi pre-cognition kan tiang chi kha tam tak a om ani hetianga thil thleng tur hriat lok theina maktak an nei thin hi guardian angel ten an ven thin wang ni in an soi nge ani America rama sipai officer pakhatin afate pani drama en puitumin ashwai peka mase lemchan chuan mun an wathlen chuan abenga shilrutu om ang mai hian na pangte kha lemchan en puisu ronti chen ang hian a hreta tlat maya chupa chu angai a thathe ta thlot lo mai ani chutianga abenga thil hril tu anom ta ka chuan tin afate po chu lemchan en puite lo chuan a ho puita ngot mai ani chutia an ho nu chuan an lemchan chuan a mun chu akang ta hlu maya mi za thum chuang lai mai an boral nge ani he a thil hriat lok angai poimo wang hian afate nun na chu achan chu pha ta ati thei ome hetiang deuh tho pakhat chu London damdoina doctor pakhat po damlo zaitur anei wangin man mo tak main kongpuya chuan Atlanta thuaya ma se ama chia hian kar pakhat muang zat mai hi atlan ve boka han lepel an tum nyer thina amai ro chu lepel atum lai tak chuan ama hian chiatna ron thleng tur om nitlat thian a ria lepel talo chuan anunga chuan muang chang chuan atlan ve ta zoka chutia kar muang chang tak mai azui lai chuan ama kar tlan lai chu trak lian zet mai hian aron su tabur mai ani
kara chuang nu fa te chu amuna hian an boral ngal nge nge kha athil hriat kha hretalo emo ngai poimo talo ni se kar khatlan pel ta chi sela chuan trakina asut tur chu ama kar ngei kha ania amai ro chu hril lawk tu le veng him tu an om ni ngei turani chiat na thleng tur om tlata a hriat na khan anun a chan him pha ta ani hetianga min veng tu angil nei ni tlata in hriat na hi sa kho tam tak hian kan nei deuh vek maya Judaism te Islam te le Christian te ngei po hian min veng tu van tir ko om ngein kan ring vek ani he tin Christian kan ni ma mizo te po kan pi le pu hun atang to in mitin mai hian veng tu kan nei theu nin kan ngaya chu khua wang tin kan soi thin ani mitin mai hian khua wang ran theu nein chung chuan min veng thin ni in kan ngai thin ani kha amai ro chu Christian na in kan thin lung asuk ne tak nuwa chuan englai point van tir ko ten min en thlain min veng reng ni hian kan in thin bok hengte wang hian Pre-cognition tam tak hi chu heng guardian angel ten an mi ven lai te an ven him theina tura an ma chiat na thleng tur te an hril lawk thin wang ni in an ngaya mi tam tak heng hriat tir lawk na ngai poimo lo wanga har sat na tok ta te po hi an om nge in an ring bok thin ani tin hetianga hriat tir na le ven na te po hi mumang te le zelang te point kan hrelok phawt thin kan mumanga kan thil mu ang ataka lo thleng thin te po hi mizo te point kelchal mangman ti te point kan lo soi thin kha khang ang deuh khan namdang te po hian thil an lo mu ve fo maya English nu pakhat chuan amumanga apute chu sakor chunga a chuan laya konglaka athi angin amuta tlat maya amumanga chuan aruang po hi inatanga melthum vel laya hla a oma apute hian me khurong korchung a hanghe nge ani apute ruang chu sakor to lai lir mangin in lama an phura in chunga an zon lut lai thlengin amu ani ome he amumang aman masak ber tum chuan apute hi ala thilo mai ni lovin ala hrisel thaveng vong hle ani amai ro chu kumni dan zela voithum ngot amu nuwa chuan apute chu athita tak taka amumanga amuang chia zelin thil chu athleng ta diak mai ani he amumanga athil mu te hi avoi khat mu na tang khan a diarrhea alojiak thlap maya hei wang hian a chanchin zir tu te point amumang le thil lo thleng in mildan hi ti pal thila thleng mai maya an ngai theilo ani hetiang thil thleng hi record tam tak soitur awma amai ro chu soivek sen ani don lova mizote zinga ngei po hian hetiang thil tong hi tam tak anomin karinga in soidu ni sela an thil tonte ngainom tak tam tak awmin karing tuna kan han soitak te po kha zol nei emo hril lawk tu ti chu an ni lem lo na chungin an thil ton tur te an hrelok ve thei tlat maya zol nei te po hian thil tam tak kan malam huna lo thleng tur chiat na emo thil lom omlam ani emo an lo soilokin an puang lok thina KHAWVEL huwa polar Nostradamus ate LNG huai te hope te pon thil thleng tur tam tak an soiloka amai ro chu soidik lo tam tak te po an nei ve thin ani an thil soi tam tak a thlen dik miaw wangin zol nei emo hril lawk tu kan ti pha fo reng ani tin tun lai KHAWVEL a po mi te le midang dang te po an niang hril lawk tu kan nei te then khatin kan oi rualin then khate ro chuan kan ring lo hle maya heng hril lawk na thleng thin te hi kan ring lovem chu ka helova amai ro chu record tam taka kan hmu dana chuan thil om ve ngei chu ni in alang ani tuna kan soitak big te ero khachu khatianga hril lawk tu emo zol nei lam ni lovin Pre-cognition big kan ma chiat na lo thleng thut thei hriat lok theina big kha ania he thil hi adik nge ye kan ti thei lova amai ro chu ingai dan dana ain ngat don ani irin zong ani le ni lo chu i thu ani e